Divine chỉ phải ule he video à hiền mizo te lo chuan kan soi do na mà se mizo te lo chuan han ti khan khoi rama tanga local nge kan ni ti ai ma chuan tu te thlang nge kan ni ti lampang hi kan soi tu ra ni chuan in history le thon thu ti lampang kan soi lu tuk don lawa hemi video a chuan kan soi tur ber jok chu i DNA mangin kan thil soi tur te hi kan chu don ani DNA manga han chu chuan mizo te hi khó chak le Southeast Asia hemi thla pol kan ni mela chumi zio chun mizo te hi thla tu pahnih nei kan ni ti na ni chu ama sa chuan khó chak East Asia kan ti mai ho hi kan thla tu pakhat chun nia a pakhat le a chuan Southeast Asia hemi kol phai kan ti mai hi kan thla tu pakhat zok te chu an ni chuanin i an heng Southeast Asia le East Asia te hi an thla kal zel hi tuna mizo chi bing la oma ten tu te nge an ni kan ti chuan DNA manga lan dan chuan ku ki le G group an kan ti ho hi hemi an tonga R om ve lawang chi ho hi East Asia thla kal zel an ni mela chuanin mara mar le lu sei te hi Southeast Asia thla kal zel an ni angin alang ani chu tikhat mizo te hi thla tu pahnih nei kan nia chuanin an thla kal zel te po DNA mangin ala lang thei ka ti ta tu ama ka thil soi te kha tu na chun kan soi fia to don tan ta ni ama saberin DNA chu nge ni kan ti chuan DNA chu bol lo pakhat ania mihring taksa bol lo poimo ber te zinga mi ani chuanin DNA hi cell chunga a awm boka kan hriat le tur bok chu kan taksa zong zong deuh thaw hi cell hmanga siam ani entirnan kan kan chuak te kan pumpui te kan ril kan mit kan kut kan ke kan hmai zong zong deuh thaw hi cell hmang veka siam ani heti hian ti taila chuti ni chuan kan taksa zong zong deuh thaw cell hmanga siam ania cell zong zong deuh thawina DNA an pai ani chuan kan taksa zong zong a deuh thaw hian DNA a awm ti na ni chuanin kan hriat ngai awm bawk chu i D kan DNA hi a chan ve hi kan du te tanga kan don ania a chan ve hi kan pa te tanga kan don ani khovela mihring zong zong deuh thaw hian DNA kan nei vek ani mahse kan DNA chuan kan DNA nei te in ang tlang pui bawk a chumi awm zia chuan Africa rama Nigerian hote Kenyan hote nen khun mizo te kan DNA nei chu a tam ber chu in anga a in ang lo lai po awm ve le thowa chu tiang bok chuan Europe rama German te French hote nen khun kan DNA nei chu a tam ber in ang a chu ti rual chuan a in ang lo lai te po awm le a kho chak ho te vai ho te ne po hian kan DNA nei hi a in ang tlang puya chu ti rual chuan a in ang lo lai te po a awm ve le zela lam tin mai hian DNA nei tambik midangin an nei ve vak lo hi an nei thin ani chu enge ni om zia kan ti chuan khovela mihring zong zong deuh thaw hian a mihring zong zong hian DNA kan nei veka mahse hnama zerin DNA tlem adang thin kan DNA nei in ang vek mahse entirnan Africa ho khuan DNA nei tambik midangina an nei ve lo omanga chu DNA marker an ti thin ta ni Africa nam chin chi ho na nam ho chin chi na tan mo chu tiang bok chuanin European ho khuan DNA nei tambik midangin an nei ve vak lo a om don ta chu European ho tan chun DNA marker ani meang chu tiang bok chuan Chinese ho te pon DNA nei tam deuh bik an nei anga chu tiang le zel chuan vai ho pon DNA nei tambik lamdangin an nei ve vak lo an nei don ani kan soi tak zong zong te khatuna han khai khom deuh lokila mihring zong zong in bol lo pakhat DNA ti hi kan nei veka khovel nam zong zong te hian kan DNA nei chu ain ang tlang puya ma se nam tin te hian DNA nei bik namdangin an nei ve lo om thin ani entinan tu na kan hmuh hian hei Europe Africa India China omta an vai hian an bol nei chu ain ang deuh tlang pui ni hei bol sen hi an nei deuh vek mai an vai hian ain ang tlang pui chu ti rual chun European bol rong then khat midangin an nei ve lo an nei a Africa po hian bol rong then khat midangin an nei ve lo an nei India le China po in bol midangin an nei ve lo an nei bik ani DNA marker chu hetiang deuh hi ni mai khovela mitin
nam tin mai te hi kan DNA in ang fura ma se nam then khatina DNA an nei bi midang in an nei ve si lo kha DNA marker chu ani mai ani chuanin DNA marker a hian tha tu chuina ta na poimo bik a om ta chu chu Y haplogroup an ti ni Y haplogroup enge an ti na chan chu mi pa chromosome Y chromosome o mani wangin chu chu na ken tel chu Y haplogroup hemi DNA marker hi chu mi pa chawin an nei theya mei che an nei ve thei lo ani Y haplogroup chu nge ni kan ti chun amol theng dara soi chun DNA marker chi khat le tho ani ta DNA marker tam taka oma chung zinga DNA marker pakhat bik te mai chu Y haplogroup hi ni chuanin Y haplogroup hi pakhat item nei thei lo entinan E haplogroup O2A ani chuan O adang hi ni thei lo achan chu ipa haplogroup po ni tel ve ti na ni ifa pa te pon ni ve don chu tiang bokin O3E hi ini chuan adang ani theilo Y haplogroup hemi wang hian Y haplogroup hi tha tu bul chuina tan an hmang thin ani entirnan han soi taila H haplogroup hi vai hawa tambika namdanga mu tur atam lo ani vai ho hemi Pakistan ti velang chi te hian atama tiang bok chun O1B haplogroup ti te hi Korea mi pa le Japanese mi pa a deuh chau ama midanga chuan atam lutuk lo ani chuan keima ni mi zo ho atan enge poimo kan ti chuan haplogroup a chuan O2A le O3E te hi a poimo chun ni O2A haplogroup hi Southeast Asia Thai le Cambodia mi pa a te atam em a midanga po om ve tho ma se midanga chuan atam lo wa chu tiang bok chuan O3E haplogroup hi Chinese Naga hemi Sino-Tibetan tong mang ho ang chi ate hian atam ta midanga chuan atam lutuk lo ani tikha chuan mizo nama kan lu thei tonga mizo mi pa ate hian eng haplogroup te nge kan mu kan te chuan mizo mi pa te hi kan vai deuh tho hian O2 kan vai deuh tho hian O2A mo O3E hi mizo mi pa chu kan ni deuh vek ani tu te nge O2A group a om lo en tai la mara mi pa za somriat hi O2A an neya mar mi pa za som sarin O2A an neya lusei mi pa za somriat panin O2A an neya chu wang chun an ni hoi O2A group an omati thei ta ni an ni ho hian haplogroup dang chu an nei manglo atlem em ani hei O3E hit nei tlem an om ve a chuan O3E group a hian an lu le taila tu te nge ke ni ho a hian O3E group a om kan ti chuan hei kuki ho hi mi an mi pa za somriat panga kuki paite tiang chi an G group kan ti ho khamo an ni ho a hian O3E haplogroup hi tam ve thunga alabang tlem te in O2A le ke hin ne chu wang chuan an ni ho hi O3E group a an om ati the ani hemi atanga lo lang ta mai chu mizo te hi group pahnih chuak kan nia thla tu bul pahnih kan nei midang te chun om thla a thla pol khating chi hrang te chun om ve lawng kan katilowa an om ve pheu pheu ma se tlang puin hemi te pahnih hen kan om vek ati thei ta ni chuanin kan hriat tur chu Y haplogroup hi DNA marker pakhat ve mai ania I tunge kan ni nge kan ni na zong zong soi lo ta ni DNA marker dang hmanga chu chuan mara mar lusei ku ki lai ti vel hi Y haplogroup tel lo chun DNA test mangin a clear ran theilo kanin ang vek to chu miom je chu thla tu bul pahnih nei po ni mai lang kan om rei to a kan in thla pol rei to wangin DNA test atliam mang chuan mizowa chibil le chetiang chi peng om te hi a clear ran thei to lo Y haplogroup mang chu hian a clear ran thei to ani chumi om zia chu thla tu bul pahnih nei thisen pakhat ni to si kan ni tina ani chu na khovela nam dang te hi ang te nge ani ve no man te la Japanese ho a chuan an haplogroup tamber chu soitong khan O1B hi ni ta hei hi za som li deuh thoin Japanese mi painan ne a chun D hi za som thum deuh tho chuan O3E hi za som panga deuh tho hei hi adang hi tle man la om ve boka hemia alan dan chuan Japanese ho hi thla tu bul pathum nei
ang deuh thoina soi thei ta ni chuanin Mongolian ho te pawh hi za a tam ber chu an mi pa te ki haplogroup C hi ani ta O3E le N nei tlema zawng anom ve a an ni te pawh hi ti hian thla tu pathum nei angin an soi ve thei ta namdang hi chu kan hriat tur chu a an lo rei to an tam to thla pol hi an lo ni na sa thin ta ni Sweden ram te pawh han en taila Sweden na an mi pa tam ber chuan L L1A hi an nei ta R1A le R1B hi nei an om le boka chumi lowa chuan chi hrang hrang nei tlema zawng hin lo om le thin ta ni hemi atanga lan dan chuan Sweden a pawh an mi pa te hi a an mi pa te haplogroup atanga lan dan chuan thla tu bul pathum emo pahnih nei angin an soi thei ta ni chan chu R1A le R1B hi ain ang deuh ro in an soi ta an ni hi chumi lo ni ta ka chuan thla tu bul pahnih nei angin an soi thei ani ani le mizo te hi Israel thla kan ni rengem Israel mi pa te a an haplogroup langsar chu J le E ania heng haplogroup hi nachina kan mu ta kan khan mizo te a nei kan om mang lo ani chu ti rual chun mizo te na kan nei O2A le O3E mizo haplogroup kha Israel te hian nei an om mang lo wa chumi alo ni ta ka chuan kan haplogroup an nei lo wa an haplogroup kan nei big lo wa chu wang chun mizo te hi Israel thla kan ni ati thelo ni hemi haplogroup DNA big manga han test chuan tikha chuna top kan lo thleng don ta kan thil soi te han khai khom zoi te la mizo te han ti mena ke ni chin lung chua kho hi i thla tu bul pani nei kan nia pakhata chuan East Asia kho chak kho pakhata chuan South East Asia an nia ma se kan om rei to kan in chen pol rei to kan in thla pol rei to wangin DNA test sakli mang chun tu te hi nge East Asia le South East Asia a thlia ran te to lo chibil chipeng sang sang hi kanin ang pu to a ma se haplogroup Y haplogroup DNA marker mang big te chuan ala hria thei ta ni ti khan kan zo don to nga kan soi china te khan hria thiam lo deuh te kan nei ni chuan komena khan kan soyanga abik takin khami DNA genetics ti chromosome ti lai vel kha soi fia thui deuh hlek tur a du min du chuanin comment lampanga in lo soyanga ka hria thiam zawng te ni chuan karon soibel karon video danga karon soi fia don nia